Zaninah hian sawi tura Lalpan min pek chu Lal Isuan tawngtai dan min zirtir, Kan Pa vana mi hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se tia dil tur hian min zirtir a. Lal Isua pawn kan nunah chang ila duh em em mai chu Pathian ram hi keimahnia chang ila lo thleng se a duh tak zet avangin Lal Isuan dil tura min tih hi thuchah kan hmang dawn a ni. Kan thupui atan chuan I ram lo thleng rawh se tih thupuiah kan hmang dawn a ni. Pathian thu hmun khat ami chauh kan chhiar ange. Mathaia bungruk changkua leh changsawmna. Mathaia bungruk changkua leh changsawmna. Chutichuan nangni chu hetiang hian tawngtai rawh u. Lal Isuan dil tura min ti a ni tlat a ni. Kan Pa vana mi i hming zawm rawh se. Chung lama kawk a vana mi i hming zawm rawh se. I ram lo thleng rawh se. I duhzawng vana an tih angin lei a min ti rawh se. Lal Isuan min zirtir dan a ni. Kan Pathian chu chhiar Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian mah malsawmna dilin tawngtai ang. Lalpa, dil tura min tih chu dilna chang hre turin i thlarauin min tanpui ang che. Kan inkhawm ban ten kan cham thin a, kan thinlung tak hian kan dil chiah kher lo mai thei che. Aw thlarau thilim lo kal la kan tha ti chak la, tawngtai dan chu min zirtir la, Lal Isua duh tak dil turin min tanpui ang che. Chu chu a lo thleng a nih chuan thil dang zawng zawng chu nang chuan i peih vek tawh a ni. Khawngaih takin mi mal tin nunah i ram chu lo thleng se, heng kan unau kem a kan luhpui te hi a malin kan um zui vek seng lo. Nimahsela khawngaih takin i ram chuan mahni lo thleng mawlh rawh se. Kohhran hruaitu te hnenah ngei pawh hian i ram chu lo thleng rawh se. Kan za hian min khawih thar leh la, Thlarau Thianghlim lo tawng la, Lal Isua chu rawn chawi mawi ang che. Isu, i ropui zia rawn lantir rawh. I chak zia leh i lal zia rawn lantir la. Mitinah hian Lal i nei zia rawn puang leh ang che. Lawmthu kan sawi chung zawng zawng chu Isua Krista min kan dil e. Amen. Tumkhat chu kan thian kan rawngbawlpui Addict Center engemaw chen enkawl tawh hi a ni a, chu chuan mi rawn phone a, Frederick ka be hi dawng em mai, kan Addict Center te hi khar vek mai ka duh a rawn ti a, a tawngkam atang pawhin a bei a dawng tih ka hre thei a ni. A beidawn thu hi a sawi mawlh mawlh mai a. Khawngaih takin rawn tlan thla teh, min tawngtai pui teh a ti a. Chutiang taka kan thianten beidawn chuan ka ti a, an addict center lampangah ka tlan thla a ni. Kan thian chu a pui khawp mai a, a beidawng tawp khawk a niin ka ring. Chu center a awm te chu vote hi a lo thlak tir a ni. Tichuan a vote thlak tir dan chu mnf, Congress, zpm tih vel kha a ni lova, bawm pahnih hi dah a center a awm te thlak turin kei hi insiam that ka tum lo em mai. Thi mai la hrem hunah ka tla law law mai ang tih chuan helamah vote rawh u. A pui ania vote thlak na chu. Kei hi sual hle mai la vanrama kal hram chu ka duh tih chuan helamah vote rawh u a ti a ni. A intlar tir vek mai a, vote a thlak tir a ni. An thlak vek maw ka ti, thlak vek a ti a. Khawiah nge an thlak tlangpui ka ti a. Kan rawngbawlpui chuan an vote thlakna te chuan min ti beidawng a ti a. Khawiah maw an thlak kan tih chuan duh lo viau mai la. Ka thih hunah chuan vanrama kal hram ka duh tih an vote vek a ti ni chu. Khang addict center a awm te khan insiam that an tum chuang lo va, nimahsela hremhmun a tlak chu tuman an duh chuang lo a ni. Chuta lang chiang em em mai chu tu pawh mai hian Lal Isua hi kan thih huna kan thlarau chhandamtu tan chuan kan duh vek. Nimahsela kan dam lai ngei a kan nuna lal ber atan chuan kan duh vek lo a ni. Anni addict center chhung awm te chauh ka sawi lo. Mizoram mipui tam ber hian kan thih hun avang rama min hruaitu tan Lal Isua kan duh vek a. Nimahsela kan dam lai kan nuna lal ber atan, roreltu atan a duhtu chu an tlem em em a ni. Ka unau duh tak Bible ah hian Lal Isua hi chhandamtu a ni tih tum 14 vel a inziak a, lal a ni tih chu tum 106 vel lai a inziak a ni. Zanina ka sawi duh ber chu Lal Isua hian i thlarau chhandamtu nih chauh a duh lo va, I dam laingin i nunah khan lal ber nih a duh a ni. Amen. Lalpa chu fak ilawm rawh se. Tunge kan thih hunah vanrama min hruaitu tan duh lo awm ang? Kan duh vek. Nimahsela chhandamtu nih chauh a duh lo. I dam lai nge khan nangmah Pathian ram chu lo thleng rawh se. Lal ber roreltu nih a duh tak zet zet a ni. Chu chu lawm Lal Isua pawn tawngtai tura min tih. Pathian ram kan tih hian pahnih a awm a ni. Kan sawi nawn leh tiang Pathian ram kan tia pahnih a awm a ni. Pakhat chu kan sawi lar em em mai khitah vanah Lal Isua neitute kan thih hunah kan an thlenna tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hla tam ber pawn chu chu min sak tir a, thusawitu tam ber pawn kan sawi thin a ni. Ramhlun North vengah kan awm lai khan Ka pa nen hian mi pakhat buaipui em em mai umzui reng thin hi kan nei a, zu hi thlah hlei thei lo a ni. Keimah kei pawn vawi tam ka dah lut tawh. A ziam viau tawh ka ngaih hian step ah hian rui deuh a lo thu leh hi ka hmu thin a. Theihtawp a kan umzui na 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 lo ni nen thinlung hi a na tak zet zet thin a. Kan hmangaih a ni tih hi chu a hria a, nimahsela a nun hi a buan hneh hlei thei bik lo a ni. Tungkhat chu a nupuiin mi rawn phone a, i u hi a ti mai zel a. Thisen in a luak vak mai a ti. Hospital ah tunah kan tlan phei pui a, a ti a mangan thu hi a rawn sawi a ni. A hnuah thuthang dang kan hriat leh dan chuan doctor in zanin pawh a daih a ring tawh lo. Chuvang chuan thei thei hospital ah an tlan phei a, a then in in an hriat mek bawk a ni. Khawiah zawk nge ka tlan ang aw tih ka ngaihtuah a, ka um zui nasat thin a ni a. Hospital lamah nge in lamah niang tlanna tur ber pawh hre lo a ka awm lai chuan ka room ah ka tlan lut tawp mai a, ka thing thi a ka tawngtai a ni. Lalpa kan u hi a nunna la la suh, a la inpeih lo tih chuan hremhmun ah tla mai ang. Vawikhat chiah chance pe leh rawh tiin tih tak zet hian ka tawngtai a. Lalpa a dam leh a nih ngai chuan hei aina sain ka um zui ang tiin ka tawngtai a ni. Kei chauh lo mi tam tak tawngtaina nen Lalpan a chhang a ni ang. Thi mai tur an ngaih chu Lalpan a ti dam leh tlat mai a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka pa nen hian nasa leh zual hian a dam chhuah leh phei chuan kan um zui nasa a ni. Ka pa phei chuan Pathian chu hrilh dan hi a thiam vak lo va, hremhmunah a tlak a hlau lutuk hi ka pa phei chuan meizial tein a lo dep thin a ni. A lungawi lo em em mai zel a, Pu Tluang nena inkawm chu meizial hi min dep vak vak mai zel a ti a, ka pa in hremhmun lawmzia a hriat tir thiam dan kha a ni mai a, a lo inkawm ve thin a ni ka pa nen. Ka awm zui nasa em em thin a ni kei pawh. Tumkhat chu an nu bawk hi mi rawn phone leh a, rawn tlan chho teh min ti a, an inah ka tlan chho a, an room ah ka tlan lut a ni. Kan u chu mak khawp mai a, a chau tawh a ni ngei ang, an lo bial laih mai a. Nimahsela a dam laia ka hmuh zawng zawng ai, khami khuma ka hmuh khan a hmel kha tha ka ti a, a eng hi ka ti em em mai a. Mak em em mai chu kan u a thil thleng a mak hi ni. A kut pahnihin chung lam hi a phar a, a mittui hi tla sawi sawi mai kan u chu. Kei ang misual hi Lalpa hian a hnenah min hruai ve dawn nih chu a ti leh thin. Chung lama khaw kan hmu thei ve lo keini chuan khi Lalpa van tirhkoh te min lo hmuak a ti a. A bulah hian a nupui leh a fanu an tap sawi sawi mai a, Pa la kal suh, ka la ngai che tih an auhna reng reng chuan a thinlungah thu sawi thei tawh lo. Chung lam ringawt hian a ban hi a phar tlat mai a. Chumi hnu rei lo te ah chuan kan u chu a boral ta a ni. Kan thla erawh chu muang em em a, amah chu kan ngai em em thung a. A tuk amah kan vui ni phei chuan ka lung hi a leng tak zet zet a. Lal Isua chanchin ka hrilh thin kha a ni. Tunah chuan keimah ai Isua a hnaih tawh zawk ang a. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka hrilh thin nge khan keimah ai Isua a hrechiang tawh dawn. Thik tha te ka thik em em mai a, ka lung hi a leng tak zet zet a ni. Unau ka sawi duh che hi a ni. Lal Isua Krista neitu kan nih chuan hlauh tur reng reng a awm lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan khawvel ni a lo kin hunah pawh kan thlarau hi khitah vanah Pathian ramah hian kan la chawl dawn a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanah Pathian ram a awm. Isua neitu te chu thih thut pawh lo tawk ila. Hlo tur kan nei lo a, vanah kan la chawl dawn a ni. Kan la tam berin kan sawi ang khan min sak tir a chu chu thusawitu tam ber pawhin chu thu chu kan sawi thin. Nimahsela Pathian ram hi pakhat a la awm. Khita kan an thlen chauh ni lo, kan thih huna kan thlen chauh ni lo, kan dam lai ngei a rawn thleng tur hi a awm a ni. Chu ngei chu Lal Isua pawn dil tura min tih chu i ram lo thleng rawh se. Hetah lo thlen hi a awm. I duhzawng vanah an tih angin leia mite pawhin ti rawh se. Kan dam lai a lo thlen tur thu hi chu kan sawi tam lo. Hla pawh kan nei tam lo. Kan sawi tam lo em em mai a ni. Nimahsela Bible ve thung chuan a lo ziak uar em em mai a, helai leia Pathian ram lo thlen hi. Chuvang chuan Juda te ngei pawn Lal Isua kha an hmuah thelh phah a ni. Leia Pathian ram din hi a lo sawi nasat avangin an hmuah thelh phah a ni. Juda ten Lal Isua an beisei dan chu Rom sorkar chung daih ah Juda sorkar chu a chawi kang ang a, khawvel chungah rorel puitu turah Messiah kha lo nghak a ni. Chuvang tak chuan Lal Isua pianna pawn hai kha maw? Heroda inah Lal in ropui a piang tur an ngai a, ani Bethlehem bawngin tlawmah a lo piang si. An nghah dan chuan Juda sawrkar khawvel chunga chawi chhuak turah an ngai tlat mai nih chu. Chuvang chu lawm Zebedai nupui pawhin Lal Isua team a mite ngei pawhin Lalpa rorelna thut thleng ai thut hunah ka fate i dingah leh i veiah thut tir rawh. Juda sawrkar kha sang taka chawitu turah an ngai tlat mai ni. Nu leh pa hriat tur deuh kan sawi teh ang. Ben Hur tih te pawh a lehkhabu te pawn kan chhiar thin, a lar em em thin kha. Ben Hur pawh i midang a ni lo. Lal Isua lo kal hunah sipai tam tak a mamawh ang tih rilru pu a, Lal Isua tana sipai lo chhek khawmtu a ni Ben Hur pawh. Juda ho hmuah dan chuan Messiah a lo kal chuan Rom sawrkar a paih thla anga Juda sawrkar sang takah min chawi chhuak ang tih an nghak a, an ring a ni. Mahse Lal Isua ve thung chuan lei kan tih heta kan rah theih ah hian a tum hmasa lo. Lal Isua chuan a ram din a rawn tumna hmasa ber chu keimahnia kan thinlungah hian din a tum a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Helai leiah a rah theih ah hian an lo nghak a. Nimahse Lal Isua ve thung chuan keimahnia min target tlat a, kan thinlungah zawk hian thlen tir a tum tlat mai a ni. Leiah kan tih hian hriat pawlh theih tak a ni. Lei a vai vutin Lalpan mihring a siam a, a hnarah nunna thaw a thaw lut a, mihring chu minung a lo ni a ni. Lal Isua kan pawm rual chiah hian Pathian thaw kan thlarau chu Pathian hnenah thu rukin a awm a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan thlarau chu chhandam a ni. Lal Isua kan pawm tawh chuan. Nimahsela he lei vaivut a siam kan rilru leh kan taksa ah tak hian lei vaivut a siam. I rilru leh i taksa ah khan a ni Lalpan a ram chu thlen tir a tum. Kan rilru leh kan taksa ah hian alawm a ram chu Lalpa chuan din a tum. Tunah Mizoramah kan buaina ber chu hei hi a ni. Piangthar si, dawt sawi thulh miah lo. Rawngbawltu ni si, ka tawngna deuh pawh min hrethiam lo khawngaih takin. Rawngbawltu ni si an thenawm ten amah Krista an hmuh chuan miah lo. Rawngbawltu ni si, unaute u hman hi phei chu zahthlak ka tih deuh mai chu. Revenue office ah ka kal a. Chulaia thawk pakhat chuan fiamthuin, Frederick kan office i rawn kalna tlak a ni lo a ti a. Ka pi enge awmzia kan tih chuan, Kan office a nitin thubuai kan neih reng mai chu unau inhmun lo ram inchuh te, nufa inkhing uai uai mai te, chutiang reng reng chu nitin hun kan hmang a, i rawn dai ve chi pawh a ni lo min ti ni. Unau te u khang zawng zawng kha hrem hmun an tlang tih chi pawh a ni lo va, an piang thar lo ka va tihsak thei pawh a ni lo. An piangthar ngei mahna, an thlarau chu chhandam a ni mahna, nimahsela an rilru leh an taksa ah khan Pathian ram a la thleng lo zawk a ni. Dawt sawi thulh chuang miah lo, mi rel thulh chuang miah lo, hremhmun ah an tla ang ka ti lo, nimahsela keimahniin Pathian ram a thleng lo nasa lutuk a, thlarau mi inti te changsang inti deuh deuh te pawh mi chanchin chhia sawi an thulh chuang lo va, mi rel an thulh chuang lo va. Rawngbawltu ngei te pawh thianawm te nen ramri in ti buai reng. Lem an chang, vanram an kal lovang kan tih sak thei ni lo. Nimahsela keimahni ah zawk hian Pathian ram hi a thleng lo nasa em em a ni. Nula pakhat chu an sawi lawm. Taksa chetna kha a chang an ti. A vir nasa em em mai a, lam nasa em em mai a. Inkhawm an ban khan a bialpa nen an haw rual a, a bialpa chuan thiannu, zanin zet chu i van lam nasa tak em aw a ti a, chu nu chuan a thianpa bulah, thianpa lungngai suh, khatia ka vir chawn chawn lai pawh khan ka rilruah chuan nangmah chauh a ni awm a ti e an ti a. Taksa chetna chang reng, nimahsela keimahni ziaah mi chanchin chhia sawi chhulh chuang miah lo. Unaute u, keimahni hian Ka vei em em chu rawngbawltu ah te pawh hian a ni. A tawp a ni tawh bawk a, tlang deuhin kan sawi zel teh ang. Tawngkhat chu KTP pakhat branch pakhat in min sawm a, chhun nilengin programme nei tur kan ni a, sawmha thu ka sawi nung lo nge pawh ka hre lo. Chhun thingpui kan inchawlh lai hian a hnungah in ka ding a, ka hma lawk ah hian an branch committee mi hi phone a khawih mawlh mawlh a ni. A hnungah ka ding tih chu hria se khatiang khan a khawih ka ring bik lo va, kei lah pek a dik chuang lo, mi phone khawih va bih sak kher kha tul miah lo va, nimahsela ka hnuai lawka thut avang khan en loh kha har em mai a. Chu branch committee member chuan a phone ah chuan nula saruak thlalak hi en mawlh mawlh mai ni chu, chhunah lehnghal, chawhnu inkhawm leh tur lehnghal, kha branch committee khan zu in ka ring lo a, damdawi a tih ka ring lo, nimahsela rawngbawlna chu a nung ngai lo vang. Chhunah pawh khatiang em mawlh mawlh rawngbawlna chu a alh chhuak ngai lo vang. Unaute kan chhungril hi han dap chiah ta ila, pawn lam hnawih var, chhungril lam tawp em em hri te kan ni a. Hrem hmunah kan tlang chu a ti thei lo. Ka chhandam kan ni lo pawh ka ti lo. Nimahsela he rilru leh he taksa hian Pathian ram lo thleng rawh se. Chu chu a thlen chuan si loh chuan ka unaute u, Pathian thui sawi sawi mai la, a tak tak hi kan chang ngai lo vang. Zai zai lam lam mai la, a tak tak hi kan chang lo vang. Lalpa hian tun ai nasa in i nunah a ropuina lantir a duh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tun ai nasa in a hnathawh i nunah thlen tir a duh. Nimahsela chumi chang tur chuan nangmah Pathian ram lo thleng phawt rawh se. Tichuan thil dang chu a pek belh chhah dawn che lawm. Ṭumkhat chu bazar ah ka kal a. Covid hma kha a ni. Nu pakhat hian hmaikawr hi ka vuah a, ka hmaikawr hi min pawh thlak sak pawp mai a, Ui Frederick a i ni em? min ti a, lo ni lo, le chaw pawt thla sual dawn chiang hian ka hre lutuk a, ka lo ni hlauh mai a, aw ni e kan tih chuan ka lawm lutuk a ti ka hnungin a beng pawp mai a ni. Ka pi eng nge ka ti, ui a ti min beng leh thin. A tawng chhung kha chu ka tuar dawn ni mai khan ka hria a, ka pi eng nge han sawi teh ka ti a, chu kan pi chuan, In rawngbâwl nei TV ah ka lo chhim ṭhin a ti. Natna Lal Isua Krista minga thui pek khan ka luak ve vak mai a, a ti. Pumpui ulcer hrik nei hi ka ni a, a nasat em avang hian chaw pawh ka ei ṭha tawh lo a, ka thil duh pawh ka ei thei mang tawh lo. Mahse khatia ka luak vak aṭang khan ka dam chiang em em mai a. Tunah chuan ka duh tawkin kuhva te ka ei leh thei tawh a ti a ni. Ka duh tawkin kuhva pawh ka ei leh thei tawh a kha a ti a. Min biak lai pawh khan a thial tuam tuam mai kuhva kha. Ka pi chu biak pahin ka pi i kuhva ei leh nan ngawt hian Lalpan a tih dam che chu ka van ring lo em ka ti a. Aw damna kan chan te hian Lalpa kan van chawi mawi lo tak em tiraw. Kan venga mi pakhat hi ICU ah a lut a. A hma pawn kan hriat awm tha duh vak lo hi a ni. LRM Hospital ah sawn a ni a, doctor te chuan zanin pawh daih tawh lovang an ti a ni. Minute hnih khat te te chhungte inhmu chhawk ro an ti a, a nu chuan Frederick-a'n a tawngtai loh chuan ka hmu duh lo a ti tlat mai a ni. An hun tawp ah pawh a nuin a hmuh loh takin ka ti a, LRM ah chuan tawngtai turin ICU ah ka lut a ni. Chumi zan chuan Lalpan hna thawk tlat mai a. Damlo dang zawng zawng pawh ka tawngtai sak vek a, a mak khawp mai. Ka tawngtai ho zawng zawng chu Lalpan a ti dam vek mai a, a tukah chu an dam tak vek avangin ICU chu ruak vek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. LRM nurse te pawh hian mahniah min rawn phone a, min rawn hrilh leh a, ka mit tum kha chu an ti a ni. Chu kan pi ka tawngtai sak zo midang ka va tawngtai sak leh lai chuan kan pi call chu a ri ta vak vak mai a. Kei chuan a chak lo zual emaw ka ti ka hlauthawng a ni. Nurse ho a rawn tlan khawm tup tup mai a, an lawm tlat mai ni. Ui, a mak lutuk. A hniam tulh tulh dawn emaw kan ti a, a thaw pangngai tlat an rawn ti a. Mi rawn ko a ni nurse pakhat hian, Frederick ta i lo ding leh teh. Rawn tawngtai leh rawh, i tawngtai kha Lalpan a chhang a ni a ti a, ka tawngtai leh mawlh mawlh mai a. A mar phu te pawh kha a rawn normal leh ta a ni. Ka din lai ngei ngei chuan ka tawngtai sak chu a rawn harh tlat mai a. Ka en reng mai a, tichuan a hmui phun hian tunge i nih hi mi rawn ti a ni, a hmui phun hian ka hre thei a. A beng bul ah chuanin ka zuk bia a, i fapa thianpa Frederick-a kha ka ni ka tih chuan a hre thei ngei aniang, a hlim hmel em em mai, ka la ding reng a ni. A hnuah chuan a rawn tawng a rawn tawng a, enge sawi tum diang le ka ti a, a hmui bulah chuan ka beng chu ka zuk dawn a ni. Ka thianpa nu thi lek lek rawn harh leh chuan, Ui mate, Sahdah i rawn pai em? ICU ah ka mu rei lutuk a, ka kam a chhe lutuk a, ka hmuam chak lutuk a rawn ti a ni. Ka ngei em em mai a, thi lek lek tawh rawn harh leh. Lalpa chu fakin awm rawh se te rawn ti se, a chhungte chhak an tap ang luih luih a, Hallelujah te rawn ti se tha tur a nia. Sahdah i rawn pai em min ti kha. Tlangval hrisel chuan hnek tawk hi ka chak khawp mai a. A hnu lawkah chuan bawngkawnah ka hmu leh a. A damdawi man tur zawngin bottle chhia a zawng khawm leh a nih chu. Aw, a damna te khan Lalpa a van chawi mawi lo tak em. Unaute Lalpa hian hei aia hnathawh nasai kan nunah a duh phawt chuan a thlen tir thei. Nimahsela keimahni lam hi kan la inpeih lo thin. Keimahni lam hi. Keimahni Pathian rama thleng hmasa phawt a nih chuan thil dang zawng zawng min pek bel chhai Lalpan a ui lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Bible kha en mah rawh. Lal Isuan dam lo a tih dam hma khan Pathian ram thu a sawi phawt zel. An hnenah Pathian ram a thleng phawt a, a hnathawh ropui chu lang chhuak thin a ni. Vawiin neiah hian i thih hunah van ramah i kal lovang ka ti lo. Mahse i dam lai ngeiin i thlarau chhandam ni tawh mahse i rilru leh i taksaah khan Pathian ram chu lo thleng mah se. A lo thlen phawt angai Pathian ram hi. Chu chu nih loh chuan Lalpa malsawmna kan tih te pawh hi thu chauh hla chauh a ni ang. I chang tak tak ngai lo vang. Ka chiang em em mai. Rawngbawltu zawng zawng te Bible chang thlan chu a ram leh felna zawng lo ti chuan thil dang zawng zawng a pek bel chang chu ti hi a ni. Kan hrilhfiah dan chu rawng hi bawl vak phawt mai rawh ti zelin kan hrilhfiah a ni. Kan u pakhat phei chuan sawi uar khawp mai a, motor mamawh khawpa rawng i bawl chuan Lalpan motor a peng che. A sawi zel, lawng mamawh khawpa rawng i bawl chuan Lalpan lawng a peng che. Pui hi ka ti tawh khawp a, a la sawi zel a, rel mamawh khawpa rawng i bawl chuan Lalpan rel a peng che tia tia. Rel mamawh khawp hi chu pui dawn hian ka hre khawp a, chung ka chuan ka rilru hi kai hruai a ni. Mi thatchhia ka ni lo, rawngbawlna chuan mi taima deuh mai ti tak tak thin ka ni a. Ka theih tawpin Pathian rawng hi ka bawl a. Nimahsela kan tla cham tulh tulh mai ni keini chhungkua kha a mak lutuk. Bike petrol man tak ngial pawh hi kan nei lo chho tan tlat mai nih chu. Kan inluah man kha thla khat ah cheng sang thum vel a ni. Chu tak ngial ka neih loh thla hi a tam em em mai a. Ka chawlh ve ni ah pawh hian ke hlangin thutthleng ah ka thu ngam ngai reng reng lo. Lalpa rawng ka bawl nasa lo em ni tih la ka bawl nasa lutuk. Nimahsela Lalpa hnathawh keimahni ah pakhat mah thleng thei lo. Tun hnuaiin thlarau thianghlimin min chhiar dik tir ta. A ram leh a felna zo rawh tih hi rawngbâwl vak rawh tihna a ni lo. Kum 20, kum 30 chuang rawngbâwl vak tawh pawh Pathian ram a la thleng lo thei. A ram leh a felna zo hmasa rawh a ti awmzia chu keimahni ah Pathian ram chu lo thleng hmasa phawt rawh se. A thlen hmasak tawh chuan thil dang zawng zawng hi Lalpa min pek belh chhah dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawngbawltu zan i rawn inkhawm ngei te pawh eng chen nge Lalpa tan i pen tawh. Nimahse Lalpa hnathawh i la chang lo viau thei. A thlen phawt loh chuan thil dang min pek belh chhah thei lo. Kan in hi a bul lawkah hian office lun deuh mai hi a awm a. Eng emaw ni phei chuan kan lirthei pawh hi kan tlan chhuak hleih thei lo thin a. Nikhat chu Chhuak a tum kha ka scooty kha min dal tlat mai a, mi scooty ka nawr ka nawr a, kan thenawmpa pakhat hi mi rawn hmu a, Frederick ka tinge i nawr kual i nawr kual a min ti a, hei min dal hnem lutuk a kan nawr kiang ange ka ti a, a khawi khawi suh mi scooty te i ti rang ang i ti tlu palh ang a ti a, ka motor sawn chhuak mai rawh min ti a ni kan thenawmpa chuan a garage lamah ka inzui phei a, chutiang motor a neih pawh chu ka hre lo ka inzui phei a, a garage kan hawng chiah mai chu Kei hi inti pa ve deuh hei, upa hruai te nen pawh hianin inkawm thei deuh lukhum parh duh chi hi kan nia. Upa hruai pawhin lukhum parh duh chi nia, Pu Ricky pawhin lukhum parh khum chi tho niin ka hria a. Ih, patling hi la ni lo mai la, ka ngaina ve tlat mai lukhum parh te hi. An ni lawm chi tho mai. Kan thenawm pa chuan zip sen nalh em em mai hi a lo nei ni. Hei an Frederick va chhuak mai rawh min ti a ni. Ka pu, ka khali phal tak tak maw ka ti a, phal teh reng mai va chhuak rawh min ti a. Pawi hi ka ti em em a, min hrilh lawk lo kha. Hetiang motor min khalh tir dawn tih min hrilh lawk na chu ka lukhum parh te kha ka lo keng tur a ni aw ka ti. A inhmeh dawn hian ka hre lutuk a ni, jeep leh lukhum parh an khum vel kha. Ka rawh, a chung hi hawng ang ka ti a, chung kan hawng a ni. A van pawi em min hrilh lawk la, ka sunglass hi ka vuak a ti kha ka ti a, khatiang khalh phei kha ka chak a ni. Mahse engmah ka keng hman lo. Khawpuiah chuan kan thenawmpa motor chu ka khalh phei nuam hi ka ti em em mai a, ka leng lo hi ni ber mai. Mi hian min en vek sia hi ka duh em em mai a, ka inti pa phei tak zet a ni. Tichuanin chumi chuan Mari Chaltlang tlan chhoh dawn kualah chuan la deuh atang hian ka tlan phei dawnin ka en vang vang khan nula pakhat kan thiannui ka hmu a ni. Ehe sawhna chuan min hmuh ang a, pa min ti ngawt ang tih ka rilru hian a awm a. Tichuan min hmuh ngei ka ring a, tul vak loh pawh hawn hi ka pe ka pe a ni, a rawn hawi theihna turin. Mahse kha nula kha a hmel that teh reng nen a ar riau mai a, a zawhna ka tlan lai pawn ka lam rawn hawi nachang reng reng hi a ni lo lam in a hawi vual vual mai a ni. Pawi hi ka ti ka ui lutuk a, a phone number hi ka nei tho bawk a, ka phone leng a, lo en rawh ka ti a ka tlan kual leh dawn emaw ni le hi ka ti a. Chutiang thinlung ka put lai tak chuan ka thinlungah thlarau thil emaw min rawn chhun a nih chu. Ka va han chapo ru tak em aw ka ti a, ka motor pawh ni lo ka thenawmpa motor ka khalh hlek pawn kha ti em em khan ka inchhuang a nia, ka ta chu han ni ngat phei se chuan ka van chapo dawn tak em tih hi thlarau thianghlimin min rawn chhun a nih chu. Lalpa hian khatiang motor tha ai tha kha min pe thei lutuk, nimahsela keimah thinlung zawk hi a la inpeih lo. Lalpa hian in tha zawk min pek belh chhah thei, panga paruk pawh min pe thei. Nimahsela keimahni thinlung zawk hi a la inpeih lo a ni. Chuvang chu keimahniah hian Pathian ram a thleng phawt a nih chuan thil dang zawng zawngin Lalpan kan tan a ui lo. Nimahsela keimahniin Pathian ram a thleng lo thin a ni. Lal Isuan tawngtai dan tura min zirtir chu keimahnia Pathian ram lo thleng phawt rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min tihdam hi Lal Isua tan a har tawh lo va, mal min sawm hi Lal Isua tan a har tawh lo va. Chu tur chuan keimahni thinlung zawk hi chin fel a ngai a. Keimahni thinlungah hian Pathian ram chu a lo din phawt a ngai ni. Chu tur chuan Thlarau Thianghlim in zaninah hian keimahnia hnathawh a duh a ni. Hetah thleng phawt rawh se. Hetah thleng phawt rawh se. Engtinge Pathian ram chu a thlen ang? Engtinge Pathian ram chu a thlen ang? Hun takin aw, rei tak ka sawi dawn lo zanin thu hi a pawimawh em a, kan chhinchhiah vek theih chin chauh sawi ka tum a ni. Pathian ram thlen dan tur hi vawiin tlai ka tawngtaina pawh Lalpa ka sawi dawn. Keimah hian chumi dotu chu ka nei ve tho em? Lalpa min hriat rawh ka ti a, heta kan zai tan tawh pawhin kan riahna ka la chhing chhia Lalpa keimah a sawitu tur hian a awm em ka la incheck tir a, Pathian ram chu engtin nge a thlen ang? Korin thawnkhat bung 12 chang thumah chuan Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Isua chu Lalpa a ni an ti thei lo a ti. Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Thlarau Thianghlim chu i nei lo em ni? Thlarau thilm chu i nei lo vem ni? Nei teh reng mai, nangmah khan awm chiang lutuk. Nimahsela zaninah a pawimawh ber chu i chhungah thlarau thilm awm ringawt kha a tawk lo va, nangmah khan thlarau thilm chu zalen rawh se. A awm lo a ni lo, zalen rawh se. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau thil hi mian thil dang a ti ngai lo, hna dang a thawk ngai lo, Lal Isua a chawi mawi thin. Thlarau thil lama zalenna apiangah chuan Lal Isua a ropui thin. Lal Isua chawi mawi tlat Thlarau thilim chuan keimahni min ti chim a, Lal Isua ram a zoh thin. I kawl lo ka ti lo, i chhungah cheng lo ka ti lo, a zalen em? Nangmah Thlarau Thianghlim kha. Thlarau Thianghlim hnathawh lian ber mai chu i zia ṭhia a, Lal Isua zia nangmah tun din a, Pathian ram chu nangmah thlentir a tum a ni. Juda ho chuan leilungah thlentir an tum hmasa a, Lal Isua ve thung chuan kan thinlungah a tum a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian ram chu ei leh in a ni lo, remna te, felna te, Thlarau Thianghlim a lawmna a ni zawk. Thlarau Thianghlimin keimahnia a tum tlat mai a ni. Sap hoin sawifiah dan tha deuh mai chu India ram min rawn hneh khan, Mizoram chena min rawn hneh khan khutah sap ramah salah min hruai thla lo a ni. Engtinge min rawn tih kan tih chuan min rawn hneh, an rawn hneh te ramah chuan bawrhsap kan tih. Thalai hriatthiam dan tur chuan DC an rawn dah a ni, bawrhsap. Mizoramah pawh bawrhsap a rawn dah a ni. Ka sawi dik ang em ka hre lo va, kan Mizo hla pakhatah pawh bawrhsap a lo kal dawn tuman vaihlo zuk lo tur tih ang chi te bawrhsap an dah a ni. British in sap in min rawn hneh vangin India Mizoram bawrhsap ho duty an hna lian em em mai chu maw a ngaihnawm asin. Kan Mizo zia, kan Indian zia min thiah sak a, sap zia kha min tuah tum a ni. Ni kha thiam em pawr sap zia chu chung min tuh chian deuh deuh ho kan sawi teh ang pakhat dah chuan kan thuamhnaw te hi sap ho inchei dan kha min rawn zirtir ni kha thiam em coat te hi sap ram an hak dan kha min rawn hak tir a ni hi min rawn zirtir a ni hi chutiang zel chuan biakin sak dan te pawh hi sap ho zia zel min rawn tuh Wales ah sap ramah an sak dan ang khan hetah min rawn sak tir ve. Kan zia min hriatsak a, an zia kha min rawn zirtir zel a ni. Kan tawng ni lovin anmahni tawng min rawn zirtir, Bawrhsap chuan a tum chu. Thiam leh thiam lovin sap tawng te pawh kan zir a, min zirtir a, kan Mizo tawng ni lovin sap tawng min thlak nasat tawh zia chuan chhut teh u. Vawiin hma ding tlangval hi Mizo dik tak nu leh pa pawh Mizo dik tak ka ni. Nimahsela ka hming te hi Frederick-a ka ni ve rawt mai ni. Ve rawt mai a tiraw. Frederick-a dang te chu mitmu pawl rem rawm te an nia. Hetah Mizo pa kha Frederick-a ka ni ve rawt. Kan hming chen kha min thlak sak a. Hetah New Serchhip a mi Pu Ricky a a ni ve rawt mai ni. A inhmeh lo hi ka van ti em aw ka ti. Sapramah kan sin tawh Ricky a dang chu an hmel tha lutuk. Palian veh vua te an nia. Helai kan Ricky a chu tawh kan Pu Ricky a chu a ni ve rawt mai ni a mak lutuk rawt. Sap ho chuan an tum chu maw Kan tawng te, kan nungchang te, kan zia te min thlak sak a, kan hming te nen lam min thlak sak ringawt mai a nih chu. A mak khawp mai, Ricky-a, Pu Ricky-a, Frederick-a min nih tir ringawt mai a, sap tawng min zirtir a, coat min hak tir a, sap ram an sak danin biakin pawh min sak tir a ni. Bawrhsap thil tum chu sap ram min huaithlak ni lovin sap ram an tih dan kha Mizoramah min zirtir kha an tum a ni. Ka unau duh tak Pathian thil tum pawh Lal Isua Krista kan pawm chiah hian vana min khawi chhoh nghal hi a tum lova. Amah pawmtute chhungah chuan thlarau thilim min rawn dah sak a, Lalpa chu fak in awm rawh se. Chu thlarau thilim chu bawrhsap chu ni ta a nih chu. DC chu ni ta a nih chu chu thlarau thilim chu. Chu thlarau thilim thil tum chiang em em mai chu i serhlui thiah sak che a, i tawng dan dawt sawi chal tlai thiah sak che a, tawng thar zirtir che a tum a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Sap ram an tih ang a, Mizorama min zirtir ang khan Thlarau thilim chuan vana an tih angin lei a mi ten ti rawh se. Pathian ram chu lo thleng rawh se. Thlarau thilim thil tum chu nangmah zia thiah sak che a, vana an tih anga lei a tih tir che tum a. Ka unau duh tak kei pawh Lalpa hi min van thiat nasa tak em, min van ti danglam nasa tak em. He thui a takin nangmah a thleng a nih chuan inhmu leh tawh miah lo mai la i ngaihtuam dawn loh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Rawng ka bawl tir hian keimah pawh hian thiah ngai hi ka la tam lutuk. Vawikhat chu Bible zir ka tum a, ka interview a ni. CTH zir ka tum a, ka interview a. Ka sam hi David Beckham ang hian ten ka la ti zum a ni. Chulai Pastor rual mi interview te chuan Ngate sam i la ti zum min tia kan hnial thiam em em mai a. Tumah sam an tih zum avanga hrem hmun a tla ka hre lo ka ti a. Ka sam te kha ka la ti zum ngat mai ni chu. Ka hla ngaihthlak duh zawng te kha a van tha lo tak em aw. A mak lutuk khatiang se chhia kha ka ngah ve lutuk. Pulpit ah pawh sawi mawi lo, hla duk dak lo kan ti ang. Bengchheng em em kan ti tak ang te ka ngaithla ni leng ve thak thak mai a. Tunlai thangthar ang tho hian games te ka edit a ni keipawh. Remawia leh a nupui hi A inneih hma hian a rawn leng a, ka la puitlin loh zia chu ka games khel chak lutuk dawt te ka hrilh a ka haw tir vel a, ka van la puitling lo tak tunlai mi ang tho ka ni, an la ngaihthlak duh ang, an inchei duh ang, an sam tih duh ang ka ti ve vek tho. Nimahsela engtik atang nge ka danglam hi kei pawn ka inhre tawh lo. Keimah Lalpan thlarau thilin bawrhsap a rawn dah kha ka ti lungngai ngai lo va. Keimah ka zalen tak tir zel khan Frederick-a zia chu a tlawm a, Krista chu a chak tulh tulh a, Lalpa chu fak in awm rawh se. Min ka ze hlui an hmu ngai mang tawh lo, Isua chu keimah a rawn langsar ta ber a ni. Keimah Pathian ram a lo thleng ta a, a hnathawh pawh ka chungah a lo thleng zel a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Nang pawh Lalpa ni chhungah thlarau thil emaw dah sak tawh che. Kan inkalsan nana kan thuchah hnuhnung tur chu hei hi a ni. Kha thlarau thian bawrhsap a rawn dah sak che kha do dal suh, ti lungngai suh. Nangmah thlarau thianin mei kha ti mit ngai suh. Thlarau thianin duh lo zawng i duh zawng si a awm. Chungah chuan thlarau thianin ka lo chak tir rawh. I ngainat em em Lalpa thlarauin a duh tawh si lo te awm. Chungah chuan zanin hian nangmah kha lo tlawm rawh. I la en duh, i la sawi duh, i chin dan, i zia zawng zawng kha thlarau tilim chuan thlak sak vek che rawh se. I tlawm ngam ang em? Nangmah Pathian ram a rawn din chu i duh tak zet em? Chu chu i duh chuan si lo chuan Bible a Pathian thil tih theihna hi thu chauh, hla chauh a ni. I chang lem lo vang. Vanram ah i kal lovang ka ti lo. Mahse hetah Pathian ram a thlen phawt loh chuan thil dang a pek bel tha lovang che. Chu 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 Thlarau Thianghlim in a duh chu maw i tawng dan te pawh thlak sak che tum. Tawng thar zirtir che rawh se. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawng thar zirtir che rawh se. Mi chanchin chhia sawi reng. Mi rel reng. Mi a fak ai chuan sawisel nuam ti em em kha. Tlawm ngai lo. Thiam chu sawi reng mai kha tawngkam kha Thlarau thil in thlak sak che se tawng thar zirtir che rawh se. A har chi ti ang. Sap tawng kan zir pawn har kan ti alawm. Mahse zir rawh, zir rawh. Nakinah chuan ngaihdamna tawng te, tlawmna tawng te, hmangaihna tawng te, ngilneihna aw te, Amen, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vana inrem lo an awm lo, insawisel an awm lo, inhliam an awm ngai lo. Unaute Mizoram hi Pathian ram a thleng lo tak zet a ni. Camping lui lui thin, inkhawm ngah em em, thawh tan thawh leh ni lai, inrinni hi Pathian ni inkhawm. Nimahsela kan social media en te hian insawisel tawnna hlir in a khat a tiraw. Mi chanchin chhia kan forward kual pup pup mai a. A tha aia chhia a thang chak zawk a. Unaute u kan piang thar lo va ti ngawt dawn ila tuman an duh teuh lo. Kan thlarau chhandam a ni lo ka ti lo. Keimahnia Pathian ram a thleng lo a ni. Chuvang chuan alawm Pathian malsawmna te kan dawn thei lo. India ramah cancer tamna ber, HIV tamna ber, nupa inthen tamna ber, a chhe lamah in kan lawr lak lak mai ni chu. Vawiin he Serchhip in tawngkam takin ram lai atanga kan thuchah hi Lalpan malsawm rawh se. Keimahni Pathian rama thlen zet loh chuan kan ram hi a dam ngai lovang. Tawng thar Lalpan zirtir che rawh se. Thiam chu sawi reng, dik zawk atang reng, mi tina reng mai kha. Nangmah thlarau thilim mei kha lo ti mit suh. Nangmah thlarau thilim kha lo ti lungngai tawh suh. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tlawm rawh. Tichuan Lalpa thlarau in hneh ta chiang ang a. Krista chu nangmah rawn nung dawn alawm. I zia te pawh, i chin dan te pawh, i thil en te, ka sawi zawngin thlarau thilim in a hriat tir vek tawng che. Khang zawng zawng i la chak si, thlarau thilim a duh tawh lo a awm. I chhungah indona a va nasa em? Nangmah nih la thlah phal si lo, mahse thlarau thilim daltu tih i hriat a awm kha. I kalsan chu nangmah pawp hawk tur ni reng. I thla chu nangmah Lalpa hnathawh rawn thleng dawn tih i hriat reng. Dal tlattu i neih kha. Kha indona khan Lalpa thlarau i hnehna lo chan tir rawh. Tichuan thlarau thil chu Isua a chawi mawi ang a, nangmah Pathian ram a lo thleng a nih chuan thil dang zawng zawngin Lalpan a pek belh chang che. I zia thlaksak che rawh se, i nungchang thlaksak che rawh se, i chin dan thlaksak che rawh se. Chu tur chuan a tawp nan kan tawngtai nan, Aw Lalpa, ngun takin min en chhuak la, ka thinlung i hre rawh. Min fiah la, ka ngaihtuahna zawng zawng te i hre rawh. Keimah hian i ngainat loh zawng a awm em? Keimah hian i hnawk ti a awm em? Keimah hian i duh lo a awm em? In check ti rawh, thlarau thilim chu in check ti rawh. Chu chu awm a nih chuan zan atang hian bul tan la, Lalpa ka thlawm e, nangmah chak rawh. Lalpa ka mihring lalram chu chim rawh se, i lalram chu lo thleng rawh se. Hei hian alawm keimah Pathian hnathawh dal thin te rawh. I thih hun avang dam a khuai chauh che a duh lo. I dam lai ngei hian thil tam tak pek belh chah tur se nei. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. I tan hian Lalpa hian dah a ngah lutuk. Nimahsela ram a thlen zet lo chuan i chapo pui dawn. A malsawmna kha i chhiat pui dawn. Pathian lem a i hmang mai ang. A ni lo pawn ka unau dut a ti dam na te pawh ama pawisa in an bawk i hmang leh mai ang. Lalpa hi a kut a tawi ni lo ti dam tur che hian malsawm tur che a kut a tawi ni lo. Keimahni lam hi ka la inpeih lo a ni. Thlarau thilem chuan a run che a, a bei che a, nangmah mihrinna kul kha thiah sak che a tum a. Chu tur chu zan e Pathian mah i tlawm ngam dawn em? Ka sawi nawn leh ang, nangmah thlarau thil i mei kha lo ti mit ngai suh ang che. I dawt sawi a, pawisa tam tak thil tha tak i nei dawn a, a mit dawn a nih ai chuan dawt sawi lo la, thlarau thil i mei chu la chhawm rawh. Dik hlel deuh a eng emaw i neih a, thlarau thil i mei kha a mi ai chuan chan la, nangmah thlarau thil i mei kha alh zawk rawh se. Nangmah Pathian ram chu thleng phawt zawk rawh se. Thalai te u, i thiante tiang i ti ve a, nangmah thlarau thil i mei kha mi ai chuan ti lo mai rawh. Ti lo mai rawh. Nangmah Pathian ram thleng set phawt rawh se. Tunah hian nangmah thlarau thil i min run mek a nei em, do mek a nei em, hnawk te a nei em, tan tlatna i nei em, inthiam chawp i nei em? Zan inah hian a zan tawp ain Pathian mah i tlawm thei ngem? I tlawm thei ngem? I tawngkam chhe lutuk te, i chapo lutuk te, i thinlung kha lutuk te, midang i sikna thinlung i neih tlat mai te, kha kha Lalpan a chenpui thei lo, kha kha Lalpan a thawhpui thei lo. Chu zia chu Lalpan thiah sak che rawh se. I thlarau chhandam chauh a ni lo, he lei vaivut a siam i rilru leh i taksa Pathian ram lo thleng rawh se. He lei vaivut a siam i rilru leh i taksa Pathian ram lo thleng rawh se. Chu tu chuan tunge zanin thlarau thil i hma in surrender thei ang? Tunge thlarau thil i hma tlawm thei ang? Ka tlawm e Lalpa, ka kal ngam tawh lo. Zanin keimah hnehna rawn chang rawh ti la. Thlarau thilin chuan thil dang a ti ngai lo a, Lal Isua nangmah a chawi mawi ang a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Krista chu nangmah a lo nung tawh zawk ang a, a en apiang che nangmah Isua hmel an hmu tawh ang a, nangmah Pathian ram chu a lo thleng tawh zawk ang a. Lalpa hnathawh sawisel loh Bible a inziak hi a takin i nunah a lo thleng dawn a ni. Chu tur chuan nangmah Thlarau Thianghlim in a duh lo kha kalsan ngam rawh, paih chhuak ngam rawh. Thlarau Thianghlim mei lo ti mit tawh suh. Thlarau Thianghlim kha lo ti lungngai tawh suh. Lo dodal tawh suh. Zaninah hian Lalpa, he ka thinlung sual bawlhhlawh thin hi i temple ah rawn chantir rawh. A chhungah hian aw ka Lalpa chatuanin lo cheng rawh. I awmna chu i awmna chu chatuan lawmna a chang thin tiin hotu keimahni ah Thlarau Thianghlim zalen turin i sawm leh ila. Kan thlarau a chhandam mai ni lo. He rilru leh he taksa hi Pathian ram lo thleng rawh se. Nang chu inti danglam thei lo, nang chu inthlak thei lo. I ti tur awm chhun chu nangmah thlarau thil hmun ken kha ni mai. I ti tur awm chhun chu nangmah thlarau thil zalen tir kha ni mai. I ti tur awm chhun chu nangmah thlarau thil che thei tura i tlawmna zel kha ni mai. Hei chhunga indohna nasa ber, indohna zawng zawng a rapthlak ber i chhunga thlengah khan zan hian tlawm la, Lalpan hnehna lo chang se. He leilungah ni hmasa lovin nangmah i taksaah khan Pathian ram chu lo thleng rawh se. I mu tan zawng zawng a lo inphelh ang a, Lalpa hnathawh hi chungah a lo thleng dawn a ni. Kan thusawi Lalpan kan za tan malmin sawmsak rawh se.